Pu Speaker ka lawm e. He bill in circulate khan ka share chhuak a. Ka rilruah lang hmasa ber chu eheu Mizoramah hian developmental gap nasa deuh a awm a ni hi. Chuvangin sipisial deuhin act siam a enkawl a ngai pawh awm a awm a ni hi khatia ka rilruah a lang a. Hetiang en hian kan hmuh dan chuan Mizoram Western Belt, CADC thelin South Tuipui, West Tuipui te, Thorang bial te, Mamit lamah khatiang te kha developmental gap nasa tak awmin kan hmu thin a. Khang te kha ni lo pawh hian Sialkal Range ah pawh hian developmental gap awm a niang chu hetia Development Council bill hial lut ngai tak kha chuan chu chu Mizoram sorkarin rual khai deuhin kan state lian vak lo pawh hi kan enkawl thei lo a ni hi tih phawmna ni mai tura kha ngai a. A pawi ang reng khawp mai. Hetiang physically en chuan mamawh ber te chu nisina ka sawi tak Assembly Constituency hmun pathum te kha a nia. Khang lo pawh kha a la awm cheu a ni chu tih kha a ngaih theih mai a, hemi bill atang khan a pawi kawp mai. Chuvangin eng nge tum ber tih pawh hi bill kha en chuan a lang chiang lo. Enge area nge a tum a, Sialkal Range hi a tum em ni tih develop nan, developmental gap tih zim nan nge khawi lai emaw community a tum em ni tih pawh kha lang chiang lo. Engemaw a a community zawngin hnam zawngin a tum a ni chuan tum loh a ni chuan ka ti na. Enge culture te tradition te ti hmasawn ngai han ti bawk sia. Kha kha enge tum ber tih kha ka zawn a pakhat chu ania tin kan house leader bill neitu hian uinapna khan hang te kha sawi siang sela a tha ang e. Hetiang Development Council emaw Autonomous District Council chuana bul ber hi Pu Speaker, Sixth Schedule te Fifth Schedule te chuana bul ber hi i palnain Sixth Schedule Constituent Assembly-ah sawihawna khan Doctor BR Ambedkar-a'n heti hian a present a. I palnain ka lo siar chhuak anga Constituent Assembly an sawihawna khan The tribal people in areas other than Assam are more or less Hindu Hindunised, more or less assimilated with the people in whose midst they live. With regards to tribal in Assam, that is not the case. Their roots are still in their own civilization and their own culture. They have not adopted mainly or in large part or either the modes of the or the manners of the Hindus who surround them. A awmzia chu a vain ka chhiar chhuak lo vang a hei minute li kal ta daih mai sia minute nga chu kan tan chuan a buai thlak a ni a awmzia chu hnam schedule tribe te an ethnicity, an identity preserve a ngai a, an culture ti sang preserve a promote a ngai vang khan Sixth Schedule awm kha a ni a. Helai hian Sialkal Range ah khan khatiang mamawhna awm em ni? Thulna awm em ni? Tin, developmental gap tam e kan tih chuan kan state hi lian lutuk lo va, kan a rual kai ah khan enkawl thei lo hi chu pawi a, a thei lo a ni chuan tiang special measures pawh kha enge council hial siamin a thul ve a ni ang chu. Chuvangin he house ah hian thlan se zawngin ti lovin Pu Speaker i ding lama tute khan thil siang deuhin sawi sela enge an tum ber. A bill ah khan a siang chiah lo a ni tih kha ka ngaihdan a nia. Tin bill ah hian hei minute nga kal daih tawh a engemaw Inconsistent ni lo hi tam lutuk. A pakhatah chuan an din nan member din nan khan age kha village council ah pawh kum 15 khan tia. Heta London ah chuan kum 18 an tia an va ti tlem ve. Kum 18 lek te chu area pawh siang kuang deuhin a awm lo va. Hei, khatiang ang to Development Council, Assam ah pawh a awm a, Rava Hajong Autonomous Council, Development Council ang to a nia. Area kha siang deuhin an sawi a ni. In an subject san tur pawh kha Agriculture te, Education te tiang reng kha a awm vek a. Hetah hi chuan engmah awm lo, engmah lang lo hemi bill ah hian. Chuvangin chuvangin enge politics thil zawngin khal mai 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 emaw ni aw ka ti. Thi duh si, sawi siang duh si lo. Enge huaisen tak tak ni si lo. Awle minute hin a pel ta e, a zo thei dawn tawh e. A ni em tih khi a lang a. Chuvangin he House ah hian discussion ah hian thil siang deuhin sawi law law sela a tha in ka hria. Chu chu thawk mai sela ka lo mai. Le, tunah sawi leh turin member zawm tak Pu Robert Romawi Rawite lo sawm a. Awle, Pu Speaker ka lawm e. Kan Chief Minister zahawm tak in Sialkal Ranch Development Council Bill 2026 a rawn pu lut a, a style pangngai ang lo takin a rawn dawi aw riau mai a, enge ni ka hrethiam chiah lo a, a hmasa kan sawi duh lawk chu rorelna khawl India ramah pawh Legislative Assembly a thil ti thei ber Nagaland nen Mizoram hi Parliament rorel pawh duh lo thei kan ni kan tih thinna rorelna khawla Rawn put lu atan chuan a technicality hrim hrim pawh hi fuh lo hi awm ve deuhin ka hria a, chu chu hmasain kan sawi duh a. Tin, pahnihnaah chuan policy thil tak tak a ni a, kan Chief Minister pawh khan a rawn sawi a. A policy thil a ni a ni ringawt lo a, sensitive em em a ni. Hnam issue pawimawh tak pawh a ni a. Chuvang chuan hetiang ang bill te rawn bill puitling State Act, Statutory body te siam tura Council kan din dawn chuan a inrawn ngai chi NGO pawimawh bik te pawh kan nei a, pawimawh bik han ti la tawng mawi lo ni lawng chu maw. Yma te, MUP te, MHEP te a khilai area a cheng mek a paihte unau te lam atang pawh hian rawn awm chi an awmin ka ring a. Chu mai ni lovin sorkharah pawh Law Department te an awm a, GAD te kan awm a, an awm a, a department inrawn awm chi tak tak a awm a, tin all party meeting ah te pawh han ngaihtuah hial tling a ni dawn lo mi? Hetiang Mizoram chhunga Mizo huang chhunga mi ngei te political demand neia helna leh engemaw ri mup mup pawh ni chiah si lo, martar leh engemaw thisen luanna pawh tam tak kan hriat si loh. A Development Council han din rup mai a hi anmahni kan ngaihtuahna lam ni lovin, kan ngaihthah emaw kan ngaihpawimawh lam ni lovin, kan ngaihpawimawh vang zawk pawh hian kan fimkhur a va ngai em tih ka sawi duh a. Nichin khan a text a inziak chiah lo khaw hming te leh thang te pawh kha sawi rik a ni a, khang a cheng te kha chu kan paihte unaute an ni a, paihte hi kan hriat angin Mizo group a Hnam eng nge ni? Hnam bil hnam, Mizo hnam chi bing zingah pawh hnam changkang, tunah pawh Union Government ah te pawh Secretary puitling te kan neihna, Mizo te min ti vawrh sangtu, Mizo te hnam chhuan awma min siamtu hi Paihtea kan nula te kan tlangval te an ni sup a ni. Chutiang lai chu nia, chuvang chuan an changkan loh vang hian hetiang hi peila kan ti Nge ti lampang rilru kha chu nih loh hmel bawk si a, helai hi ngaihtuah chian a ngai hle mai. Tuna kan neih lai mek hi an eng emaw a that loh em em na lam khan rawn sawi bawk si lo a, khang te pawh hengte pawh i ngaihtuah chian a ngai a. Chuvang chuan anmahni pawh hian an duh deuh dawn em mi hetiang dan chiang kuang mang lo technical flaws tam tak awm Hnuaia Council lo neih hi an level te han ngaihtuah hian Mizo hnam zinga hnam chhuan awm, hnam bil chhuan awm an nihna te han ngaihtuah hian an phu tawk a ni lo tih te pawh hi keimah rilrua lan dan a ni. A technical flaws lai hi tawi tek ka hmuh kan hmuh thuak thuak danah kan sawi duh a. Pu RM Chakma Chawngte lam Tuichawng bial tuimela zahawm takin a rawn sawi kha a valid khawp mai kum 18 Chin kha elector an ni thei a, elector tu pawh kha General Council-ah member a ni thei a, tin General Council-a member tu pawh kha Chief Executive member a ni thei a, Executive member a ni thei a, Chairman a ni thei bawk. Kum 18 nula te kha he Council-a Chairman tur hian kan tinzawn deuh. Kan tin zawn chiah lo pawh hian an ni thei a nih chu. Chutiang ang elected body, statutory body hi India ramah hian a awm ngai hrim hrim em mi? Elector te kum 18 lek kha CEM te nei ta ila, kan VC te leh khang te khan an pawm thei angem? Tuna kan neih lai VC elected body a member zawng zawng te member a han nia, mla te an member an nihna body sorkar hmasa lamin a ngaihtuahna fim tak hmanga an lo siam hi I a tha zawk daih lo mi? A technicality zawng pawh hian tih kha a ni a. Tin, Executive Council ah khan a dan kha kan en chuan member pahnih an awm dawn a, CEM leh EM chauh kha Executive Council an ni dawn a. Rorelna kua ram a ni emaw decision sia khangah khan hmun thum a then a hmun hnih tih kha a awm a. Mi pahnih ah khan hmun thum a then a hmun hnih kha engtin nge an lak ang? Engah an pawt sawm deuh dawn nge? An chan bung dawn nge? Ka hre lo let a, a dan lam atang chuan tih dan phung fel tak phei chu a lo awm mai thei a, khang kha kan ka kei ni ang a dan lam hrethiam lo tan chuan a ka lai kua ram lai vel chho pawh kha min ti buai khawp mai. Tin, a dawt leh ah chuan removal leh disqualification kha section hrang deuhin a awm a, removal a sorkharin a remove theih Elected body a member te sorkar ina a remove thei a kha a remove tu kha sorkar a nih hi rem thei em? Village council member te pawh sorkar ina a remove thei loh laia a ai chung tur ni awm tak Development council Sialkal Range Development Council member te sorkar ina a remove theih mai anga kan siam kha he dan hi technically pawhin he assembly a pass chi a ni lo pass tlak a ni lo tih hi ka sawi duh a disqualification Lamah khan khang te chu awm mai sela dik zawk thei angem aw tih te dan thiam kan ni lo na kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan Pu Speaker ka ka pel hret tawh a, Household hrim hrim te pawh hi in sangkhat leh zaruk vel lek awmna Development Council, State Act hnuaia Development Council han din te pawh hi an tlem deuh em? Ngopa te hi le North East khaw dungsei te pawh khi tel tir law law te pawh tha dawn lo ami? An ni ah te khian Headquarters te han awm ta sela BDO te lo awm nasa a ni a tih te kha rilru a awm a. Tin a tawp nan tak tak chuan hmani lawkah yma Conference khua zawng zawng Mizo zawng zawng State pawn thlenga palai kal kal kan kalkhawmna yma Conference Sakawrdaiah October ni 21 atanga ni 23 ah nei a ni a. Chutah chuan agenda ah Mizoram chhunga chi bil emaw Mizo hnam then hrang zawnga eng nge ni hmalakna ang chi hi tih loh ni sela tih kha resolution zahawm tak a awm a, khang te kha vawiinah hian a pawi an ti lo tur a ngai lo yma kan hotute pawhin tiang rorelna a lo awm a, hma pawhin a lo awm tawh thin a, kohhran ang te pawhin hetiang hi kan duh loh chi niin a lang a, chuvang chuan paihte unaute hi Duhsak dan kawng dang tam tak a awm a, he thila kan tuna sorkar, zpm sorkarina Pu Speaker an rawn ruahman dan hi chu thil fel lo kan Chief Minister pawh khan a rawn sawi hmang khan a duh leh lo ni te pawhin a lang a, an rawn ti thut an rawn ti thut thin a, an duh leh lo thin a, an cabinet meeting minute te pawh hi sut leh emaw. Um zui leh chiah lo te hi pawh hi tam thin a, vawiinah hian tlawm ngai zawngin la lo sela, kan i ding lama thu te hian he bill hi sawi thui a nih chuan mualphona tam mai mai a, withdraw vat sela tih hi ka rawtna a ni e, ka lawm e. Aw, member zawm tak Pu F. Rodingliana lo sawm ang u. Pu Speaker ka lawm e. He bill hi nia ka bial chhung Khawli a awm a ni a, nia Minister chuan sawi lo deuh ni se an ti tak nga chu min tur tu na ve em mai a, han sawi lo theih lo niin ka hria a. A tir a chi thlum pe tu chu nia kan vei lama thu te vek hian nia 20 20 atangin an lo ti tawh a, chi thlum an lo pe zel a tikhanin an ril tlam chho zel a, kan hun a lo chhuak ve a. An, keini chuan kan intiam ve lo a, theitawp kan chhuang e tiin kei pawn campaign ah ka lo au ve tawh a Pu Speaker. A then hi chuanin chumi ni ah kan Assembly kan nei leh hmasa ber ah ti te pawhin an lo intiam tawh a ni. Chung te chu video clip te pawh awm a, a written te pawn an dah tha a. Amaherawh chu kan tawngtai anga Pathianin a rem a tih chuanin theitawp kan chhuah dawn e kan ti a, kan tawngtaina zarah vawiin ni a lo thleng ta a. A dan a kim lo a fel lo tih te pawh a hma khanin kan han en a. Chhinlung Hills Development Council nen tam tak copy paste a lo awm avangin he Central yma khawmpui hma khanin tih luh kan tum tawh a. Amaherawhchu chu nichina kan eithlak tak ang khan official thilah thil fel lo tam tak a awm a, a mem a khua aia tam member te khan ni thei dawn a, chuvang chuanin kan han zir chiang leh deuh a, spelling mistake mai ni loin a sentence tawp tawp te Paih ngai te lo tam avang khanin khawmpui hma khan kan ti hman ta lo a. Hetah hi chuanin tumah in maw pua han in englo tur pawh an awm lo a, keini hi chu hmawr bawk tu mai kan ni tih kha Pu Speaker kan thiante hian an hriat vek ka ringin ka hria a, an chiang zawk a, khilai mipui te pawh hi an chiang a, tin Manipur a thleng thleng pawn an chiang min rawn phone a ni. Chuvang chuanin he thil a hi Dawi zeuh vang leh huaisen vang a tih pawh ni lo, hmangaihna vang a ti kan ni tih kha kan hriat thain ka hria a. A chhan chu khilai tlang dungah khianin sawi ang khanin development a awm lo a, aspirational block kan ni hial khawpin kan hotuten kan lo min enkawl a, keinin theihtawp chhuin hma kan han la a, tunah hianin tan kan han la ve chauh a ni a. Kan bial a aspirational block hi kan hun chhung ngeia hlih thei tura tan lak tum te pawh a ni a. Chung atana hmanraw pakhatah chuan hei hi a lo tang ve ta a. Keini chuanin he bill hi kan duh ngawih ngawih vang a ni lo a, anmahni kan hmangaih avang te khilai bial khian hma sawn ve se, khilaia a hnam bil awma te khi a area te pawh helai rawn sawi chiang vek a, A khawruk a ni mai a, Mimbung, Teikhang, Hrianghmun, Vai khawtlang leh Selam a ni a, a area te pawh khan khami chin a kha Sialkal area khanin a awm vek a, chuvang chuanin area te pawh kha nia kan hotu hmasa te lo tih ang ang a kha kan pawm vek a, engmah a area ina a tlin bak kha chu paih kan nei hran lo a, a bil a zawng zawng a hi a hmasa lo awm tawh vek a ni tih kha Pu Speaker kan han sawi duh a, chu chu keinina kan han tih ve chu. A hmuarin bawk tiang u tih a ni mai a ni. Chuvang chuanin kan Vawinia Bill sawi hi nge ram hmangaihna avanga helai hmun a rawn thu te pawh kan ni a. Chungah chuan kan ram hmangaihna ah hianin pawl pakhat an emaw engin emaw kan en min rawn ngenna avanga tih pawh a tha tho e. Ngaihtuahna uluk tak hmanga kan hotuten in lo sen tawh keini kan rawn Bawh zui mai a nih vang hianin han hnial lutuk turah pawh kan ngai lo a, a ni leh a thla, a hun leh a hmun lamin an sawina hi khilai tlang dung mai ni lo hianin Aizawl a mite kan paite unaute hian min rawn hmu zingah Speaker, an sawina Sorkar sa hmasa kha chuan a hnawl a ni lo ami Cabinet meeting ah te pawh? Hnawl lo. An sawi chiah lo Hnawl thin lo, a. hnawl a awm lo a. Chuvang chuan kan paite unaute hianin Nimin piah tang tawh khanin phone call nen kan inah nen an rawn kal a, sawrkhar hmasa pawn an pawm vek dawn e chuvang chuanin khawngaih takin theitawp in lo chhuahpui ruah an ti ni mai a, chu chu kan hotuten a vawiin an duh loh pawh ni lo a, an hun laiin an ti hman lo ah te pawh lo ngai ta ila, kan hun laiin a lo chhuak a, chu chu min rawn pui ru kan han ti a ni mai a, a tha lo e kan ti nih chuan ram tana tha lo e kan ti nih chuan kan CM khanin A zuk a ni lo a, kan hetia zawhna te lo awm takah chuanin khawnge kan thiante hi inrawn ve tiang a tihah min lo ngaihsak ula, tlawm leh zah kan la lo, ram tana hre tur a nih chuanin kan inphah hniam ngam a ni tih a sawina min lo ngaihsak turin kan sawm duh cheu a. A tawp ber ka sawi duh chu he ramah hian he ram siam tha tur hian vawiinniah Lalpan min dah a. Chu min dahna ah chuan thlei bik nei lo a, ram rorel tur kan nihna ah hianin party dah tha a, Pathian ram tung ding a, he hmunah hianin kan awm a ni tih hi kan hriat a thain ka hria a. Chumi tur chuan dang leh kei hi vawinia hianin midang an awm lo. Kan hotuten min nghak a, min au a, kan chhang dawn em tih hi Pu Speaker ka tawp ta ni rawh se ka lawm e. Le, sawi leh turin member.